he thu soi tur hi chuan ka tling hau lo nula tlangwal te rol thar ten kanu le pa ka chung te hmangai thelo tu chu nu pui basala ka nei lawang ti in thu kan tiam thina ma se he tiang hi ti reng su tin kan hrel du chewani tunge ini po silo inu le pa I chung te po hre chong lo nang poin an ni hriat chian chuan mi lo khan inu le pa I chung te hmangai tur hian I be sei thei don an ni be sei ngai reng su iku ta khan ain kan zoka ai zong in emo nei lowemo inu le pa I chung na chu hmangai la ti chuan tu po tong la eng mi po ni ro se an hmangai ve mayang an thei ve lo ani point inu le pa I chung na chu hmangai reng thola an ti ati ve thei lo tu chu anei tlak lo a ngai mai ro nu le pa chung te hmangai tu zon masak ai chuan nu le pa chung te hmangai masak zok hi kan ti tur zok chu ni kan du wangin khovela ma kan piang lova ma ti nu le pa te bula ka du wanga piang to kan lo min hausu min chom reng chu min chom lo ta chuan tia thin dim zok sama te hi ka lo mu ve to ani nang le ke hian an du wanga piang mi lo kan la hring ve do na sin kan la tar do na sin pui pasal ka nei lo mayang I ti mai thie I la tar mai thie sin I nau te niemo I pian pui u nau te niemo I pian pui u na fa te nei po khan lok tar ta la lo dam rei ta la an en kol pe kher don chem ni mangai takin chu chui ngai tu ve angai thina ni kan lo piang da sa ti tur enge motal hi chu kan nei nge in arin om kan nu le pain min en kola zana mut mu po tu theilovin kan siama kazun ka ek an thiana nute min peya katan an nei zong an seng ral thak ani kalo lian ve ta a ti chuan upat lam an lo pan ve ta an tha alo thruma an ngai tu na po alo toi ve ta thilfing tak kan ria an hun lai mi alo ni to kher lo ta chuan mol ni lo sang an lo nei thin ni pon an mol love nang le ke min choi lian tu nu le pa ani ti kha kan thei ngil lo a tho me ke nin kan en kol lo chuan tuin nge en kol ta ang nangin ien kol lo chuan tu en kol turin nge ida le enga tinge ildam reng ipi ipu tho thei to lo anom mai thei nisa pho ngai pon om to mai the sin chu huna chuan tuin nge pho se iti nangkha chu tiang tur chuan idola dam reng ani mai lo mo nge iswal khum don zok ilaka swal rong bol tur tu emo anron chuak hlo ange anthi nuwa in chira anthi nuwa in chir hian omzia anei lova kan dam lai nge hian kan in hmangai tur ani zok ani pathian kan hmangai ani chuan khovela hian alang mai tur ania alan tur chu kan mihring puya te thil nunga te ani zok ani I mihring pui te thil nung te hmangai theilo ni chuan mu theilo pathian chu engtin nge I hmangai thei chuan ang le vanram aniemo shrem hun aniemo in hmangai le indu sakbik a thei to lawang vanrama chuan kan fam kim to do na so ta soka pateya so ta soka pi so kanu adam lai khan ka ti du da e mai ka hmangai theilo ni tuna poisa ka fa pe angi o kor thar ka vale angi o adu zong ka vale sa angi o adi thei to lo fam kimin chu muna chuan kanom to do na chandam tu kan fak mai do ani shem hun po ni ro sek a theilo le zol o me chu wang chuan idam lai nge hian I chung te I mihring pui te lo hmangai ve phot mai ro